Thlirtute LPS The Friday Show studio atangin chibai vek ule. Kei hi Deborah Fanai ka ni a, kar tawp hun kan lo thleng leh ta a. Tun chumah hianin inleng pathum lai mai ka nei a, ka kawm tur te hi inhmelhriat tirna te pawh kan nei dawn a, mahse chumi hma chuanin thlirtute kar tawp hun nuam taka hmang theuh turin duhsakna ka hlan a che u. Valtea Mi huaisen mitmeng men a feel like Valtea Keng chiah lo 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 deuh Jet hian a zir a ka tha tho deuh I duh chu rawn sawi rawh le men a feel like Valtea Vansang a thlawk turin in ring tawh em? A tum leh lampang an In duh ring em lo e. leh daih sia. Ka ka tel peih nge peih lo pawh ka hre lo chuan chu ka bel lo lutuk a. Aw ti ka. 05 atangin ka rawn kal vang vang. Khati nga min sung rawh ka lai bawk. Ka sawi pawh ka sawi hma mai. Ka hre thiam ve vak lo a nakinah eng emaw ni beat hnih thum tal min zirtir ve rawh aw. I ngam phawt chuan. A van thil hrilh nuam ve ka ngam ka ngam ngei ngei ngai tawh ni kha chuan. Hmuihmul nei ang chi kha. Hmeichhe hmuihmul nei ang chi kha. E hmeichhe hmuihmul nei duh. Enge awmzia? Ai awmzia chu. The Friday Show ti chiang aw The Friday Show. Um hei rual lo a. Yes. Ni e tiraw. Nia Bawihte hoi au hei rual lo an tunah a phuah dawn. A bit kha a bit kha a bit kha. Rang ve. A tha ti maw? A tha ka ti. One, two, three, six, seven. Tichuanin hei ka inleng te lam hi kan han hawi leh tawh ang a, inleng pathum lai mai ka nei ka tih kha. A hmasa berin ka bul hnaia thu hi ka bul hnaia ka bula thu hi Lesky Hype a ni a, Lesky Hype tan kut beng lawk ang. Chuanin hei Elisha kan hre theuh ang a, Elisha hi Bawihte i hming pawh min hrilh thei ngem? Lalramdina. Aw Elisha Lalramdina a ni a, Elisha tan kut beng leh lawk ang. Aw. Tichuanin Elisha dinglam panga thu hi nghilh rual lo a tia kan hriat thin kha a ni a, mahse nghilh a hi lo ti leh thin a. Aw kan han kawm chho ṭan nghal mawp mawp mai ang a, Lesky hi kan zawt hmasa ber ang a, Vansanga thlawk turin in ring tawh em? A tum leh lampang an In duh ring em lo e. leh daih sia, keimahni kha min zawt vel a. Keimah steering ka lo vuan anga in ring thei mai ngem? Ring bawk lo che. Nia, a hmasa in hei Thirtute lam hi kan han hawi leh lawk ang a, kan inleng te hi tun chuma kan kawmna chhan tur hi ih music video an neih kha kan hre tawh theuh ang a, la en lo te chuan in in lo thlir ngei kha kan han duh a, Valtea tih music video kha a ni a, a ngaihnawm em em a, a hmuhnawm bawk a, a ngaihnawm ai mah chuanin kei chuan hmuhnawm ka ti hle mai a, tin naupang lam pawn an lawm viau in ka lo ring a, keini naute te chuanin kan lawm em em khawp mai a. Chuan kha tiang lampang zawhna kha kan han zawt chho phawt cheu anga Lesky a kan zawt hmasa leh ber cheng a, kha mi music video kha ka zawh hma che in a hla kha a rawn chhuah dan kha tu idea nge nghilh rual lo a nge nia Lesky a tih kha aw. Nia a music video hi a hla hrim hrim hi maw awmze nei em em kha ni lem lo a i Mi puala keimahni khawchhung mi in promote tawn nana tih vel mai mai a tirah chuan fiamthu a kan siam a nia, a chorus tih kha ka siam a chuanin hei hrilh rual te ho hi ka ngaihthlak tir a, an lo tuipui phian a chuan anmahni zawk hian min sawm let zawk a, hei siam ang hei siam ang an ti a chuan chu chu ni deuh mai chu tiang a idea pui tham vak kha a ni hran lo a mahse a video leh lyrics kha Sim tih in awmzia nei a. Chu chu Mizoram ah lo awm ngai lo in ka hria. Nia. A changkang ka ti khawp mai a. Tin i sawi ang khanin scene tin kha awmze nei i tih lai tak kha rawn zawh che kha ka tum lai kha nia i nghilh a nghilh rual lo pawh khanin min lo chhang tho ta se kha kha a tir lampangah khanin i Lesky a kan hmu phawt a khatiang kha eng nge sawi teh rem em eng eng nge reference kha vaiin sawi kha chu a theih kher lo nga tam ta i Sir Valtea kha a main kha chu ani deuh ta in rawn hman chhan kha I feel like Valtea kha te enge Valtea ang khan in feel na chhan kha chhan deuh te awm em kha kha Valtea anga kan in feel na chhan chu maw? Mizoramah kan pa ber a ni. Kan huai kan huai. Kan huai ber a ni. Chu chumi sawina hei insawi pahna fiam chu fiamthu ka tih ang khan Mizoramah kan pa ber a kan huai ber a ni tih fiamthu kha kan siam a ni a ni ber a mahse verse ah khan bikah kha chuanin reference kha nia kan rawn nei teuh ta. Engtinain lyrics kan ziah lai pawh khanin a lyrics ah khanin A video mi tur nena mitthla lyrics kha ziak zel kan ni ta. Chu chu Kan thlak mai deuh nak nak thin. Kan thlak nak nak A video milin. A video mil te khan lyrics te kha kan thlak a maw? E van bon ve ka voi khat hriat a hamo video mila lyrics thlak Mizoram ah mai ni ka ring lo kha kha chu maw a bon em e kut beng ang ropui em mai video mila Release. Video mila lyrics thlak thiam in bon ka ti lutuk kha kha. Chuanin ngilrual lo a hemi hla ah hianin I feel like valte ah hianin i engeng part kha nge i phua in in englo phua chawm tura ka ngai ngawt a a dik em? Phuah ṭawm tih lem ah maw? Mahni verse ve ve kan phuah ta. Chawhma phuah chawhnu ah ka phuah ka en. Tiang vel che ni. In phuah awlsam ka tia in presence of mind maw in ngaihtuahna in rilru a chak lai chuan a kal char char thin ni turah ka ngai a. Tichuanin hei i Elisha hi kan zawt ve leng a, engtin nge i Auleski te hianin an lo sawm Thut che nge i music video i rawn tel dan kha min chhang thei em? Nau Rescue te hian Sarma mawi an lo phone a chuan ka anu number khan rawn dil a chuan tikhan an zin lai a nia chuan tilai khan min rawn call tawp a in lo practice nghal rawh te kha an ti nghal a in rin lo lai a in rin lo lai a practice thut kha a ngai sia ka la bel lo sia ka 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 tel peih nge peih lo pawh ka hre lo chuan chu ka bel lo lutuk a ka kal chuan ka kal tawp a ka kal tawp a chuan video a kan shoot a. Khatiang kha ni mai ka tel dan chu. Aw, a nih hla i ngaihthlak hmasak berin a mak i ti nge i duh zawng tak a ni? Aw, ka duh zawng chu a ni. Nia. Hip hop hi ka duh. A nuam a ni khatia i music video velah khanin nuam tih hmel deuh khanin in rawn vaw zei khawp mai a, kha kha an zirtir thin che nge nangmah thuin i feel vang khan i ti ve tawp thin? Ka feel vangin ka ti a, a then chu ka ka I ka ti ringawt a, then chu ka feel ka feel vangin ka tia. Aw aw e i thiam khawp mai. Chuan a nih leh Sir Mamawia kha i in sir i drummer Mamawia drummer hi a nia i thirtute khanin i hre lo in lo awm palh tak khanin kan rawn sawi lang hrim hrim duh a. Tichuanin in music video lam kha kan han zawt kai lawk duh cheu a. In music video kha khan i chin pawn in sawi a, i a hau tak kha ka ring em em a, chhan chu hmun hrang hrang ah in shoot kual a, kha kha engtia rei nge in shoot tih kha min chhang hmasa thei ngem? Nghilh nghilh rual lo a khan min lo chhang se. Ni sarih vel zen zawn chu kan shoot in ka hria, chu chu zing dar thum thleng te kan thleng zak zak thin a maw? Khami kha chhan chu pakhat ah chuan a lyrics kha a sawi kan sawi ang deuh khan a line mil zel khan Tlar khat te te khan khami mil zel khan kan shoot avang khan a hau tak lutuk a maw shoot chhung pawh kha a rei lo thei lo. Ka hrethiam nia kha assembly house kawtah te kan lo hmuh cheu a khang tiang te khan awmzia nei vek a in thiam ka ti khawp mai a maw khatiang anga rilru inseng thei hrim hrim pawh kha in chhuanawm ka tia keini chuan kan thiam miah lo a tichuanin music video kan sawi ta sa sa a i music video shoot sak tu cheu kha a pawimawh viau in ka ring a kha kha tunge a ni a engtin nge in shoot chhoh dan kha tlem te in tawi fel at tin min lo chhan sak theih bawk chuan enge ni su su a hello u Drew a Moonshine Studio kan hmang a i ka music video pakhat hi hemi hma chiah in min lo shoot sak tawh a Vansanga tih kha in lo ngaithla tawh maithei a. I a kut hnu hi nalh ka ti lutuk a, leh keimah hianin ka thil duh hi a khir thin a, hei ka sawi ang khanin line khat te te khan awmze nei vek a nih vang khan video ka ti ang a awm tur avang khanin hei ka duh thir a amah kha ka thlang chat a, ka beisei phak bak khan amah kha a lo phur ang aw hei chuvang chuanin. Tiang hi kan khen a ni. Nia. Shoot nalh khawp mai. Aw, in thawh ho na tha in ka hria a, tikhan mi hrang hrang i talented tak tak mai in han thawk ho a, a hmuhnawm ta em em reng bawk a, chuvang chuanin U Drew-a Moonshine Studio tan kut kan beng lawk ang. Aw. Tichuanin music video lampang chu i tikhanin kan ka zawh belh zel turah cheu ngai ta ila, mahse chumi hma chuan i nangmahni kha i belhchian leh zual cheu ka chak a in pathumin i Lesky ah hi khawi ah nge tunah hian in cheng a tih te kha min hrilh thei ngem? Tunah hi Kolasib khawmi ka nia, Aizawl mi ka ni leh ve lem lo a, mahse ka thla tam zawk Aizawl ah hian. I Kolasib mi ka nia, Park kawn, Kolasib Park kawn a mi ka nia chuan Chu chu tawh min zawh. Aw ani le Elisha khawi vek ang in awm? Durtlang Leitan Harmon ah hian kan awm a, Lenfur ah kan awm a. Umm chuan tunah hian kum engzat nge nih? Kum kua ah kum sawm. Eh aw kum sawm. Chuanin class engzat nge nih? Class five. Aw ui hman pawl sang tawh em em ve a nih le aw au nghilh lo a kan zawt ve leng a. Au nghilh lo a. Au nghilh lo a a ni bawk sia lo. Nghilh rual lo. Nghilh lo. Au nghilh rual lo a aw kan nghilh rual lo ang che. Chuan aw au nghilh rual lo a khan min lo chang ve se. Tunah tak hi chuan Saron vengah kan awm a maw. Kan pem kual nasa. Chutiang vel chu a ni. Chuanin i min chhang min chhan nge nge ngai a nghilh rual lo a i lo nihna chhan hi hriat a chak awm ka ti. A tirah kha chuan fiamthu deuh khan ka ti a maw hei a chhan chu rapper ho tam zawk hi sap hming deuh vek a nih vang hian Mizo hming kan pu ve nge nge kha ka tia ṭhing deuh kha ka ngaihtuah a ni chu tirah chuan mahse a hnuah khan chuan Chhan awmze nei ve deuh si kha ka duh vang khanin a nghilh rual te ka nih loh takin ka tia nghilh rual lo a ka ni ta. A nih leh nghilh au nghilh rual lo a hi lo nih takah chuanin i hming dik tak hi min sawi sak thei ngem? Mamawna ka nei a keimah hi. TC Mamawna Mamawna te min ti ta. Then chuan nghilha te min tia. Min hre chiang deuh phei chuan sang sang. Te min tia. Chutiang vel chu a ni. Mahse tikhanin hming i thlang thiam ka tia lehlamah chuanin i sawi tawh ang khanin hei Lesky te pawh an awm a, hei mi hrang hrang tikhanin stage name atan hi chuanin sap hming hi kan han thlang deuh thin a, mahse nghilh rual lo a i rawn tia tikhanin tunah keini pawn nghilh rual lo ah kan ngai tawh che a The Friday Show ah kan rawn sawm che ania. Chuanin aw Elisha hi kan zawt leh Daih anga i engtik atang nge jumps vuak hi i tui chhoh tih hi min chhang them. Ka tete atang hian jumps hi ka tui a, i hei thil ka khawng a, apu apu thil siamna stick pahnih te hi ka la a, ka khawng chhe vek zel a. Chu chu apu stick te chu a beat hei i hrethiam em lo pawh a ni lo, khawng ve tawp thin a. E chuan a ni. Te ka khawng a. Aw kum engzat i niin nge classical hmasak ber i drums i zir hmasak ber a nih chu zir pangaiin. Kum riat. Umm chu chu i a nu ten an tuipui chhoh che vangin i ngen nge i chapem i ngen em nge anmahni khanin i zir rawh an ti che. Ah An mahni kha min tih tir zawk. Ee, ani chuan i nu te chuan an tuipui hle che ni maw? Umm, ani leh aw, Auleski kan zawt ve leh tawh ang aw. Auleski a hi a awlsam em a. Aw, i engtik, i hla hmasa ber kha kum engzat in in ngei phuah hre rem em? Kum 11. Umm. Hla hmasa ber. Tia kha Vanangel kha. Aw Vanangel kha kan hriatna che kha nia. Chuan khami kha engtin nge a rawn chhuah dan kha min chhang thei ngem? Tunge i Vanangel chu? Hriat a chak awm. A phuah chhan hi a thring lutuk a. Phuah chhan pawh ni ka phuah dan tak te a thring lutuk a. Aw. Enge a thring lo ti lo ula. Ai ka thiante pahnih hian an leng a Eskita khami ka tihpui pa leh kan videographer khan an leng a chuanin Hemi track hi nalh asin an ti a youtube ami hi min ngaihthlak tir a chuanin a chorus min phuah sak la a ti a chuan ka tel ve dawn tih pawh ka la inhre lo a ah bathroom ah ka va lut a Chuan Zozial hi ka zuam a, inthir chung khan Zozial minute power. sawm chungin ka ziak a, ka ziak zawm a ka chhuak paih a, e hmang u an ti a, chuan studio kan chhuk thla kan record chhun zawm nghal tawp. Ani chuanin inspire tu che hei han tum lawk em em kha awm hran lo a ni maw? An rawn ti thut a, ka ti ve thut mai. Ani le i nghe rual lo a, Enge rap hi i tui i tui sa hrim hrim a mi i tet lai changin? Tui sa em em lo maw ka zai mah zawk thin a keimah chu maw a thiam leh thiam lo hian chu chu a hei mahse zai hianin ka duh ang hi ka sawi zo hman thin lo va kan rap ta zawk a ni. Ka duh lutuk. Sawi tur ringah vangin rapper i lo ni ta. Siam hle mai. Aw a nih leh engtik atangin nge i hemi field ah hianin i rawn luh? A la rei vak lo chuang a la maw ka pui chak tak phei chu 10,000 15 16 vel chauh a ni. The the pit ah khanin ka lo hmu thin che a, khatah khan kha kha I tel hmasak berna a ni em thil hei competition ang type angah khan maw? Competition maw? Competition hi chu rap competition zai pawh tho a, zai hi vawi khat ka tel tawh a. Chuanin rap bik hi chu ka tel deuh vek. Pakhat na ka tih hma chu ka tel ngar ngar mai. A va tha ve, a chhan chu Nghilh rual lo a chu rapper angin kan hre vek che a, i zai thiam leh zel tih kha ka vawi khat hriatna a nia, thlirtu te pawh khanin engtin emawni rap tura in lo sawm hunah khan lo zai tir chhin ula tha ang. Zaninah pawh hian ka zai tir mai thei a ni a hriat loh. Chuanin Elisha ka zawt leh anga eng engtin nge tuna an lo sawm dan che kha chu min hrilh tawh ta, i inpuahchah dan kha min hrilh thei em? In prepare dan kha. Umm anu ka sawi tawh ang khan anu ten min rawn phone thawt a rawn practice nghal rawh kan tia practice nghal char char a kal hun kha alo ni tawh bawk sia alo tlai tawh bawk sia ka sawi ang khan ka ka tel dawn lo ka tel lo dawn mawni ka ti tep a mahse E, ani chuanin ei chawp khan kha a chawp chilh i tih deuh avang khanin i i tel dawn lo mawn le aw i ti deuh hlek tawh zawk a, beidawng deuh hlek. Mahse i rawn ti ham ta phian bawk sia, tikhanin a hla khan lo thawn tawp che i ngaithla a, i vaw nghal tawp mai mi. Umm, vawi ni vel ka ngaithla a, ka tihpui nghal tawp mai. Ei, ril a hman thiam em em. Chuanin aw, ani leh maw, au hnih rual lo ange Auleskian duat zawk che. I sawi sual veih chuan aw. A fel a nia ka nau sian a ni. Chuanin Lesky kan zawt leh nga hla engzat nge i siam tawh? Chhir vat ulek chu ngai tawh a tam ve tawh kha tih chhuah loh pawh tam anga tih chhuah loh phei chu aw tam lutuk ai ti i tih chhuah tawh chinah hianin chu kum sawm pakuai ni atangin hla in rawn nei chho chen a i chawl lovin kum tin kum khatah hianin hla engzat nge i nei ang a tlangpuiin hla thum hi ka nei tling em aw ka hre lo le ka erawh hi ka ti hmel a a hit tur ngawr hi ka ti ve lem lo a mahse a hit lo kha chhiar tel vek chuan hla panga paruk vel ka dah thin a mahse music video nen a tianga official deuh a ka release ah chuan kum khatah hian tlangpuiin pahnih vel. Nia hla i lo nei tam ve tawh khawp mai a, a hit tlangpui thin a million views kai lo mang hi a awmin ka hre lo a, khatiangah khanin enge harsa i tih ber thin hla phuah ah hianin tih kha min chhang thei ngem? Englai ber kha nge? Hla phuah har ka tih chu maw? Min an thawnthu min hrilh a. Chu chu min lo phuah sak teh an tih hianin har ka ti ngang mai. Anmahni story ah khan va chen ve tak tak loh chuan Ka hre thiam. Aw hei rilru kha kal thuk tak tak thei lo. Ani i hla te zingah mi POV changin a awmzia chu mi rilru mi ina an hrilh che zara i phuah ang chi kha enge awm tawh? Ka la nei lo. E a harsa i tih vangin. Aw ka phuah ka tum ve hrin a ka thei lo. Aw ka tum ve hrin a ka thei lo. Ani chuanin rilru na ngun viau tihna a ni maw? Aw em lo em hla pakhat chauh sen sawn ka nei kha aw. Aw ani aw ka hmil rual lo a kan zawt leh tawng a. Rap battle in tih hianin Hei i zam thin em? Zam, zam nasa thei lutuk hei a ti mai ang thian ho a inhnial te chu nuam a maw? Mahse la stage a nih chin tawh hi chuanin. Kan rilru chakna zawng zawng te bo maw tih mai tur khawp hian a zam awm ve duh thin khawp mai. A nih leh tian hei rap ah hi chuan kan lo hmuh thin dan chu chuan in diss lampang ang hi a ni tlangpui ta. Khatiang lo lampang a hei hmangaihna lampang a hei rap han phuah ang te hi i nei tawh mial em? Ka nei ve nual aw. Hmangaihna hi ka la na maw? Dam takin aw tih Lesky te nen kan phuah te kha a ka mumang. A hmangaihna ah ka mumang hian ka kan lo inthen ta ka ngaihzawng nen khan mumang ah ka phuah chhuak a kha patling pui pui te pawn min lo tah pui ve a ti mi mumang kha ka ti mai mai a mahse lehlamah tak chuanin an tawn chin te pawh kan lo mang tel te pawh ni mahna ka hre lo le kha chu. Aw chuan i Elisha hi ka zawt a ka zawh leh duh chu drums i vuak hianin enge i nangmah ah inspire tu che duh deuh bik i nei em hei drummer zingah? Umm Mizo ah hi chuan Sir Mamawia te tunlai chu Sir Mamawia ka duh a ah chuan sap vel lampang ah hi chuan Mark Portnoy Gym Theatre Gym Theatre drummer Mark Portnoy ka duh. Daref pawh tawh. S7X hi i ngaithla nasa tih ka hria a, hetah hianin enge an hla ah vuak nuam i tih ber? Nightmare. Nightmare. Umm. A nih leh Anu, Anu hian a thiam ve vek zel em? Ah, thiam vak chuang lo. Mahse kan preview tum kha chuan a rawn sak pui vek tawh. An tuipui. A thu khi thiam a ni mai. Nangmah kha i bon i bon zawk mahse a nu kha chuanin engkimah khan a telpui thin che tiraw. Chuanin a nih leh naupang nangmah ang rual te te khanin drums vak kha nuam ti deuh deuh khan awm ve nih chu. Khatiang atan khanin engtin nge i an lo in prepare ve anga enge ti tam se i tih tha i tih. Drums vuak hi chu hei mahni tui zawnga vuak mai mai ang kha a ni thei lo va, a har ve reuh a. Rinai chuan drums hi chu hei drum zir drum zir a ngaih chuan hei metronome te metronome te ngaihthlak tam a ngai a bakah rinaiin a lo har ve lo a bikin double pedal hi chu A rang a tih tur kha chuan a har a mahse ka chah duh ho chu don't give up hi nia chhan chu a van tha ve hei thil ka tih ki pawh hla ka tih hian hei chap dawn anga thiam thei lo mahse chap dawn ang hei chap dawn chah chhuak deuh pawh ni awm thin chhuak lutuk anga awm te awm a mahse ka give up ngai lo a yes hei ka ti Ka ti ve ka ti ve char char leh ti mai ang. Theih tawp i chhuah leh thin. Yes. Chang chuan chah chhuak lo na muhil leh tawp mai a. Beidawn duh lo na zar ah. A van tha em aw tunah class 5 ania tiraw don't give up tih kha a motto a ni tawp a zirtur tam tak kan neiin ka hria puitling zawk te pawn a chhan chu nunah hian beidawn chang hi kan ngah anga hei Auleski te Au nghilh rual lo a te pawh hi ni ve tho anga maw hmangaihna anga te pawh nia anga thil tam tak ah don't give up tih kha zanin chu kan zir thar a tha hle mai Elisha tan kut beng lawk ang kut ben a phu em mai umm chuanin Lesky a leh nghilh rual lo a in zawhna hi a duh duh khan min chhang hmasa thei a single a a bik takin aw hei chu Lesky kan zawt leh phawt mai anga single a in kal tam loh chhan Enge hei collaboration nangmah chauh hianin hla rawn nei ta la ngati khatiang kha chhan deuh te nei em? Ka siam lo chhan maw single in. Aw. Ka that chhiat vang nia. Ka phuah zo peih thin lo a. Phuah zo peih lo thin Chorus ka ziak a, verse ka ziak a, ka phuah chhunzawm leh peih tawh thin lo a thiante bulah. Lo tel ve mai rawh hei ka zir peih tawh bawk si lo a ti a. Chang hnih lai lo var thei bawk em. Lo var thei A thunawn ka phuah zo peih thin lo a. Aw ka hriat dan chuan tuna I feel like Valte tih pawh thunawn i nei hmasa ber a tiraw chuan chumi hnuah on the spot ah tikhan in studio ah te in phuah vel te khan ka hria a in rilru i chak thei khawp mai a chuvang chuan zanin hian request duh cheu ka nei dawn a. In phur em nge in zam in hre em? Mahse in ti ngei ngei ngai dawn a chhan chu in lo thleng tawh ta sa sa. Chuvang chuan hei in rilru chak zia entir nan Zozial power kha chu awm tawh kher lo mai thei a. Mahse eng emaw ni line hnih thum tal The Friday Show emaw eng pawh in hmang thei tikhan min han phuah sak ve hrim hrim teh u. The Friday Show ti chiang aw The Friday Show. Umm hei rual lo a. Yes. Ni e tiraw. Nia Bawihte hoi au hei rual lo an tunah a phuah dawn. A bit kha a bit kha a bit kha. Rang ve. The Friday Show kan rawn kal kan intlai phei hrawk. Kan intlai phei hrawk. A kawng a chhia hnawng. Tui chen thiam a ngai daih zawk. Ti mual tho. Ania ro in kawng in kawng hriat thu kan sawi daih mai. Phuah let leh lawk lo. A inthlahrunawm min ngaidam rawh nghilh rual lo. Aw kan phuah let tir leh lawk dawn che mawn le mahse aw nghilh rual lo atan kut beng lawk ang a tha. Tuidung chhur thiam lo phei la chu kan rawn thleng phei lo mai thei ni beng kha chu. A rawn sawi chhia cheu em mai a rawn sawi chhia cheu em mai ka rawn chhan ve reng che. Aw let's ki a let's ki a ka pawl. Di tel lo no mahse engah DJ Direct kan the beat tih a in turah Drummer Elisha got the beat. Drummer Elisha got the beat. 05 atangin ka rawn kal vang vang. Khati nga min sung rawh ka lai ko. Ka sawi pawh ka sawi hma hmai. Ai ko rawh lo. Ka theihngilh hman palh a. Oh, eh oh sorry sorry. Kolasib atangin ka rawn kal vang vang. I hmel ka hmu a kilometer 84 rawn kalna tham. Va han thiam. Kut beng. Rei deuh hlek beng ang kal a lai tlat. Thiam i ti em a ui te kha Elisha? Umm thiam khawp ma. Tikhan nang pawn i au nghil rual lo atan khanin beat kha i rawn siam sak nghal thei a, kan lawm hle mai a, mahse nghil rual lo kha min ti mual pho det a, AMC lampang khan in lo hriat chuan min rawn siam sak hram teh u aw. Aw hei ka ka lo hriat chak mai mai chu in hla ah hianin a tam zawk hi hei motivational lampang ai mah chuan Enge mahni nangmahni experience te pawh ania nga tlem a enge depressing ka tih kha chuan a tawngkam kha dik chiah lo mai thei hrethiam anga ka ring a kha kha lampang kha a kawk deuh thin ta enge khatah khan a chhan. Keimah bik chuan maw Chinaleski a sawi dan dan ang deuh khanin mahni tawn chin atanga hei hla an siam hi nuam ka ti leh pawh hei ka thiam zawng ti mai ang tawng mawi lo ni lo se. Ka thinlung zawng mah zawkin ka hria, mi va fuih tur khan a lehlamah chuan hei mahni insik chung phei chuan mi fuih hi har ve thin ta. Mahse motivation ang hi chu nuam ka ti reng tho ka ti ve leh zauh thin keimah bikah chuan. A nih leh Lesky-a khan min lo chhang se. Ka chhang thui ngem lo, ka hre lo, ka chhang chhin phawt ang a. Keimah bikah chuan maw i mit ah kan tuina ni ta, keimahni tana chak ai khawh theuh theuh kan nia. Keimahna ka feelings ka phawrh chhuah kha ka duh zawk a, midang tan hla ka siam lo a, keimahna entirnan star ka nei a, naupang te star ka neih chuan chhai rual lo ka siam mai a, chhai rual a ni lo naupang te a ni ka siam mai a. Kei inthen a ka rilru na a tlawm ka siam leh mai a, keimah tan zel hla ka siam a, chuan chuanin keimah ka rock bottom lai ami kha hla ka siam chhuah khanin kum nga hnuah lo ngaithla leh tel a, heng hun lai chuanin ti hian ka awm thin a, mahse tunah chuan ka fai chhuah tih ang lam tam mahni leh mahni a in en let theihna tur avang khanin keimah thil tawn hi Eng love song pawh a lo ni se ka zep tel thin. Subliminal kan ti ta. Subliminal message ang hi ka zep tel thin. Chuan aw ka zawh leh duh cheu chu hei thalai tam takin rap hi kan lo tuipui chho ve tawh ta. Khatiang anga hei an support na cheu te leh hei sawisel lang eng in tawh tam ber kha kha zawhna pahnih angin a nih chu kal Lilesky khan min lo chhang leh mai se. Ka tawh tam ber maw? Mi ka sawisel em lo chu. Instagram vela hei lah hi a hring si tih ang chi hi ka tawp hlauh. An profile kan han en a, kan Ngaisang let lutuk bik bik thin bawk si lo a. Hetiang chi ho atang khan in nia tawngkam chhe deuh deuh hi ka dawng hnem lutuk. Mahse tian a hre lo der ila ngawih bawh puiin a tawk a ni mai. A nih leh hei lo support tu cheu angah khanin a tam zawk hianin engti zawng hian nge tihian an lo support thin cheu berin a i tawn tam ber tawngkam ang chi te pawh ni se. I ka Instagram hi min check a nih chuanin A ri huau huau lampang in ka kal tir lo hrim hrim a, keimah profile hi tlem in a low-key lampang deuh leh nge ni a sad lampang a broken heart lampang deuh hlek hian a un deuh hlek a ni chu ka Instagram account hrim hrim hi chu chu mi hian in min chhui tak tak ang chi ho hian lo awm ve leh nulh thin a, tiang ho hian in min rawn teh chat hian in tunlai chu chutiang ka ting chu a ni awm deuh hlek in ka lo hria a, beidawng saw ang chi ang motivate i Hei i hla ka lo ngaithla nasa lutuk a, ka nau in chutiang khatiang chuanin aw i naute awm tlei nan kan hmang a, kan chhungkua in kan hlimpui thei lutuk che nia an tih hian a midang tana malsawmna kan lo ni ve ni hi tih rilru ang kha ka pu leh thin a, chu chuan min motivate a, anmahni a ka dawn ah chuan nuam ka tih ber pawh a ni ang hma lampang kha. Umm a tha hle mai chhan chu lehlamah nangmah pawn Enge selna tam tak karah sel hei mi in an lo motivate na che te an lo fuih na che kha i dawngsawng thiam a hei lo la lut tam zawk a tin selna te pawh nichin khan i rawn sawi a tunlaiah hi chuanin ih lar pawh hi Mizoram angah chuanin a nuam vak lo te tih hi ka hriat tam hi ni thin ta chhan chu insel mai hi kan awlsam a kan mut hmun atangin phone kan type a kan duh duh hi kan sawi mai thin a. Mahse lehlamah chuanin hei a rei ve tawh kum 14 i ni atangin hla hmasa ber i rawn nei a, i dawng i dawng hnem bawk anga, i hmachhawn hnem bawk anga, hei nat tak tak chang te pawh i nei ve tho chu ka ring a, mahse khatiang anga hei inhliam tir duh lova hei thu kun reng lovin Elisha motto ang deuh khanin don't give up kha i rawn neiin ka hria takin i rawn lantir a, a lawmawm hle mai a. Khatiang ah khanin kan zawh belh leh lawk duh che chu i hemi zawh hian i nghilh rual lo kha lo in ready se i enge rap hi tih chhunzawm zel i tum em tih kha ka hre chak. Umm ka dam chhung chuanin ka chawlh tawh ka ring lo a mahse ka chawl lo tih vang khan hla siam char char ang ni hremin a upload reng ang chi hi siam char char siam char char ka tum tawh kher in ka ring lo a mahse ka siam reng ang a mahse ka upload tawh kher lo maithei a. Ka upload a nih pawn channel dang daih ang a, mahse umm keima dream life ah hianin hmun hla deuh a nupui nei a midang tih buai lo ang chi countryside angah hian awm fal daih ang chi ka chak a nih chu. Chung tiang te ka hlawhtling thei a, ka zirna kawngah te ka lo hlawhtling chho a nih chuan hla chu ka siam tho ang a mahse mipui hmaah hian ka lang over tawh lo ang. Ka bo daih ang. Hming dang hming dang te pawh ka rawn pu mai thei a ni hmel ang loin. I va ngaihawm dawn vung vung ve tiraw. Nichin khanin i plan zingah khanin nupui te nei a, khai rawn ti zeuh a, tum hnai deuh tihna mi kha. Kum sawm vel chu la ngai ang. Nupui nei dawn chu. Ka hmanhmawh vak lo a keimah hi maw. Ka awih chiah lo, ka la zawt chhuak dawn che kha kha. Khatiang plan tuna i neih kha chuanin nupui tur kha an awm tawh. Tihna kha a ni mai a, tuemawni chuan awm ka ring. Aw, i sawi tha duh dawn chuang lo a nghilh rual lo. A ni leh a nghilh rual lo a hian nupui nei hnaih te i tum ve em? Ka hre lo le, fix chin hi chu ka nei a, ka kum te chu tiang chinah chuan ka thlen hunah tiang chia fix chin hi chu ka nei a, mahse ka la thleng lo nasa a ni chu nupui chu. A buai thlak lutuk, a nupui nin in chu a. Nice. Luck hle mai. Chuan aw Lesky a ka Lesky a ka zawhna tho kha rap hei field ah ti khan in lo zuang lut a keimah in lo zuang lut tawh a khatah khan enge chawlh san mai te i tum leh si em nge kal zel i tum tih te kha. Keimah ah chuan maw habit thenkhat chuan habit ah an ngai ta a music hi Hobby ah hobby dah pawh ni thei tho ang chu. Chu chu mahse keimah chuanin hei nuam tih viau chang ka nei a, chang leh a tar khat pawh han phuah theih loh chang te a awm a, chuvang chuanin hei kal zel tur leh tur loh kha chu sawi lawk theih pawh ni lo ka ti ka dawn dan a zir an tawh mai kha kha chu. Hei aw. Chuanin i Elisha kan zawt leng a, drums ah hianin eng grade nge grade hrang hrang kha awm vein ka ring a, A ni em? Umm, grade one atanga grade eight thleng hi a awm a, chuan kei chu. Grade one atanga grade engzat thleng maw? Eight. Aw eight thleng a awm a, nangmah hi grade engzat na ngei thleng tawh? London Rock School ah hian grade eight thleng distinction in ka zawp a, chuan. A van tha ve. A har em? Exam te har thin em? Har lutuk chuang la. I tui ve em a ni tiraw? Khawi kut ber ka la thiam thei em mai. Chuanin grade one i zir lai kha i la hre tho em? Khatih hun lai vel khanin i har i ti thin em? Hei chah chhuak ang khan i awm leh thin em? A, kei chu Grade one hi ka exam lo a, grade 6 atang khan ka skip nghal a, chuan grade 7 ka skip leh a. Umm a thei ami chutiang chu? Umm sir min tih tir. Eh i thiam em vang a ni chu tiraw? Ka hre thiam ve vak lo a, nakinah eng emaw ni bit hnih thum tal min zirtir ve rawh aw. Umm i ngam phawt chuan. A van chu hru nawn ve ka ngam ka ngam ngei ngei ngai tawh tikha chuan. A den tawh thin e. Awle aw a nih leh maw i thil pakhat chiah ka zawt leng che drums hei i tui em em ta drums vuak hi nuam i ti em em turah ka ngai ta a nih hemi lo ah hian eng nge thil dang i i free time ah te i hun awl ah eng nge i tih nuam i tih thin. Guitar keyboard te ang hi ka ti thin a ka free time ah chuan music zawng zawng hi kei chu ka tui deuh vek a chuvangin ka ti deuh vek free time ah pawh. A nih zaithiam em? Zaithiam lutuk chu a mahse kan school ah hi chuan zaithiam an ti. Ka van hre chak a multi talented ka tia ve chu music ah ngat phei chuan thiam loh a nei lo a tunang kumah phei chuan kan tluk lo hle mai che tichuan aw ka rawn zawt leh dawn che a tikhan in lo zam loh la. Mizoram chhunga sofa zawrh tlawmna hmun Everhome ah hian a man to atanga a tlawm duh thlan tur kan kawl e. Kan duh dan leh inchhung milin a rawng leh a size a thlak danglam theih bawk a ni. Min dawrtute tan EMI hmangin Aizawl khawchhung kan pe thei a, Mizoram chhung hi credit card hmangin installment in kan pe thei bawk. Min dawrtute tan parking tha tak kan nei bawk a. Everhome, Bawngkawn Lunglei Road, near Ather Showroom. RC Mobiworld, Mobile brand chi hrang hrang zawrhna, TV leh mobile accessories engtik lai pawha discount na, EMI leh installment in AMC chhung leh Mizoram chhungah a pung awm lovin kan pe thei reng e. Mobile phone camera tha, gaming atana chak tha ber ber. Signal awm thawt lohna hmun pawha signal man chak chi phone, battery tlo leh charge chak, waterproof chenin company warranty awm thlap kan pe e. RC Mobi World, Chanmari, Bethlehem veng thlang leh dawrpui. Aw, i lo chap palh ang tih kha kan hlau sia. Aw let's kia kan zawt leh phawt ang a, ani chu nula lampang kha kan zawt leh deuh hlek ang a, a duh zawng hi kan hre chak a, hla heti zat phuah tawh ah phuah chhan te kha ngah tawh ve sia a ni em? Chu a, aw pahnih thum chu ka nei ve tawh hmeichhia ah chuan. Aw nia, i hmeichhe duh zawng. Dawh theih se. Dawh theih na. Chuan Nulian lampang ai chuan nute lampang hi ka mit an la hrim hrim a. Inthlahrung mi. Nui uar uar ang kha ka duh ve vak lo a. Ka tiang chi ka. Tumai a pawi ka ti. Mahse kha mi vang khan in la zak zum a nui a ha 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 tih ang chi ka duh leh thin. Ai an nih nang ang lang a mahse no ve tawp ang chi ka. Lo inthlahrung ve em em tawp se sirah khan. Tiang khan in charm an nei ka ti. Mai. Ani le hmel ah enge i duh zawng i la sawi kim lo. Hmel ah chuan maw. A tlangpui in. Makeup hmang lo a hmel tha hmel ka duh. Entir nan in mithmul te chhah deuh ang chi te. Hmuihmul nei ang chi kha. Hmeichhe hmuihmul nei ang chi kha. E hmeichhe hmuihmul nei duh. Ai ai. Enge awmzia? Ai awmzia chu hmul thi ngah deuh ang chi kha. E ka hrethiam natural deuh. Baby hair ngah deuh ang kha ka ti ang chi kha ka mit an la. Tlangpui mahse a an ni vek chuang kher lo anga mahse ka mit an la tlangpui. Hmeichhe hmuihmul nei tak kha chu ka duh bik chu. Ai ka lo lau tho deuh dawn lo hmeichhe hmuihmul nei duh lai tak kha. Aw ani le au nghilh rual lo a au tih hi awl tawl tuk a min lo hrethiam hram dawn nia thlir tu te khan. Nia min la lo pawn telh lul nen ang ai. Eng lo kei chu ka hre lo vel vek a duh vel vek tih ah khan maw tak tak a na. Hmeichhia hi duh zawng han thlang tur pawh hian engmah kan ni lova ka ring te chu. Ngaitlawm leh em em nghilh rual lo hi ni lo mawi type ngaitlawm te hriat aw kan sawi zawt tir ang. Tichuan ti ti chuan la inphur haw dawn nia mi rawn ngheng vel a rar ang ka duh miah lo nia. Aw. Duh zawng hi a inthlak kual a inthlak kual a maw kei chu tunah tak chuanin a nu leh pa te min la dampui a heng hi Min hmangaihpui theitu kha a ni deuh mai. Tih mai ang, a nu leh pa ang tak tak a rawn en theitu tur ang kha. Tih khan nih chuan a hmel hi chu sawi lo a leng lo ni se. Umm, hmel tha kha chu kan duh vek a. Hmel chu ni e. Umm, dap dap mai a. A duh zawng a inthlak kual a inthlak kual a tih kha awm zui hre. Ka hrethiam lo. A duh zawng inthlak kual a inthlak kual nasa zui hre. Ronaldo fans a ni e. World Cup ah chan a thlak char char a ka ti ang vel khan. Enge Messi mi? Khawvel a thiam ber Messi. A ni tawp mai. A ni maw? A ni maw? Inla ah pawh khanin Messi kha in rawn sawi tel a, Arsenal te kha in rawn sawi telin ka hria. Awmze thuk tak kha a nei thin a, in talented ka ti khawp mai a. Khami hla vang hrim hrim pawh khan Messi a i rawn chawi mawi vang pawh khan kut kan beng leh beng char char ang. A ni Elisha, Messi nge Ronaldo? Ronaldo. Tinge Lesky chu i awm tawh mai. Don't give up tih motto nei atang khan Ronaldo fans a ni kha khan. Nia, ai zawhna dang ka sawi ka zoh ngai tlat tawh kei chu ka ngaithla peih tawh lo. Ronaldo leh Messi kan sawi tui dawn tlat. Ronaldo leh Messi chu in liam tawh maw. Tunah chuan Hmilrual lo a leh Elisha leh Lesky a ni mai se Messi chu ropui ber se. A tha la tawh. A ni leh aw The Friday Show hi in lo en ve thin tawh reng reng em min vai hian. En nasa e. Elisha en tawh ngai em dawt sawi miah lo in. En maw? Eh a van tha. A nih leh keimah hi tunge ka hming i hria em? Ka thei daih. Ah fair lo e. A nih leh The Friday Show ah an tih thin hi tunge hming i hria em? Pu Mawitea. Aw Pu Mawitea hre tlat. Let's hear leh nghilh rual lo an ka video ka kawm tawh na in en tawh hrim hrim em? Umm en ve tawh em em ang chu ni a hma chiah in upload pawh a hma chiah ti mai lo a hmanni deuh in upload pawh kha. Aw ka zawt dawn chu ka zawt thin dawt in sawi leh sawi lo nan tunge ka kawm min hria em a hnuhnung ber. Rinzuala leh Mary Dawng e lo en thin a nih chu. An en zo chiah. Min kawm leh chiah em ti te ka hlau tawh nia. Aw games kan ti thin a. Lo hlauthawng over lo la a nuam dawn lutuk a nia. Tunah hian games hi kan tablet kha a a that loh avang khanin kha a remchang ta lo a. Ka phone atang hian ka hmuh tir mai cheu anga screen ah hianin a rawn lang leh dawn a. Hei hi Lesky a kan zawt hmasa anga thlalak hi han en la chuanin i chhiar thei tikhanin ka phone kha keng tawp rawh. I repetition pathum zingah hian tunge thiam i tih ber enge chhan? Ai a va harsa ve. An thiam na inang lo vek a maw? Pakhat a rap thiam ka tia, pakhat mainstream a thiam ka tia, pakhat adlibs a pe thiam ka tia mahse overall a kha khai dawn chuanin ka rap pui thin pathum te khuan an rap pui thin pa pakhat khu thiam an tih ber ka ring. Thian te ka lo snitch lo mai nge. A tha khawp mai ni mai rawh se chhang thiam ang reng ka tia. Nghilh rual lo a. Zawhna ngai tho mah ni se thlalak erawh dang a. A dang ta a. Aw a lo dang ta a. Tunge thiam tih ber hei maw chu ka chhang thei nghal a. A chhan chu i thiam thiam ka tih chu hei keimi hi thiam ka ti ber a maw ti mai ang. A thiam ka tih deuh chu hei min tluk Deuh ber a ka hriat a nih chu amah hi maw. Chula leh Mizoram ah chuan maw mainstream a sim zawn phei chuan hriam leh ski hike tih loh ah chuan nghilh rual loh ah thim ka ti tlat. Aw in confi dun a a tha reng reng e aw kawng chhia pawh kha in phu. Tichuan aw hei pakhat leh hmeichhe lampang hi a tel loh hi chuanin nuam in ti tak tak dawn lovin ka hria. Let's ski a thlalak pathum hmeichhe nula hmeltha tak tak mai kan nei a, han en lawk la chuan chhiar chhiar ri bawk rawh aw nangmah khan. Enge enge tinge thil ka ti sual palh a mi. Mizo hmeichhe film star ah tinge chhe lo i tih ber nge chhan. Film star. Mawi te thil ti ni chi. Mga tinge o. Mana chuan pakhat ka ti anga mahse tunah chuan Veli. Yes, Veli. Veli tan kut beng lawk ang. Let's scan hello a ti ber tlat. Mana chuan pakhat ka ti nga lai kha ka man ve chiah lo em maw. Sui thui kher a tulin ka hre lo. Awle. Don't give up ti leh lo mai. Don't give up kha. Hello, Conor McGregor pawh ka cho a mahse kan insual pui kher a tul ka hre lo. Ka tiang deuh khan ka Joshua Van te pawh kha an in rawn ti lang a, kha pawh ka nghilh rual lo khan min sawi zau sak se ka tia. Aw, mahse lawk sung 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 kha mi kha i chhan hma. Hei hi thlalak hmeichhe lampang kha zaithiam an nia maw an chuai thlei thei lo a an ni hi chu an thiam reng a hriat a chak awm khawp mai. A chhe lo daih. Tih ber ka nei lo i a chhan chu a Rebecca-i leh Michelle-i bik hi an chuai lo an chuai thei lo zual ka tia maw. Chhe lo tih ber tur chu Chhe lo tih ber kha chu than a ngai pakhat tal aw chhe lo ber chuai thei lo rau rau ah chhe lo tih zawng te in ang lo a tiraw. Michelle i ni mai Michelle Varte tan kut beng rawk ang mi rual lo an chhe lo a ti ber. Tete Ralte, Miss Tete Ralte, Michelle Varte leh Rebecca, Miss Rebecca Saimawii te nia Miss Michelle hi chhe lo ber kan ti ni. An fiah lo deuh a sawi liam puat ka lai. Kha ka hrethiam chak khawp mai. Elisha kan zawt leh daih ange kan Nui uar uar tawh bawk a i lo hrethiam lo mai thei a. A ni leh maw school school i kalna ah eng nge star tawh te nei ve hrim hrim em dawt sawi miah lo in a nu khan lo hre lo der se. A hre vek a mi. Pathum chu ka nei. Star. Auleski te hian an hruai tha lo dawn riau in ka hria. Pathum star pathum mawi nei tawh. Mahse a duh tawh lo vek. A nih leh hei school velah hian ten jump stay vaw thiam sia ngaisang tu che hi hei an tam ka ring a nih chu tiang khan lo bet thin tu che te i nei ve tawh em? Aaa mipa nga hmeichhia. Ai hmeichhia hmeichhia hei Elisha star tih ang chi kha i hre ve hnem tawh em? Ka hre ngai lo hrim hrim. Ka awih chiah lo, an sawi ngam lo mai mai niang tiraw. Ani mipa hei i thian te hianin an ngaihsan thu che te khatiang kha an sawi ve thin em? Umm sawi nasa. Umm chuanin thian i kawm nasa em tih kha ka hre leh chak. Ko school ah hian kan kawm a bak chu. Inah chuan inah ka tawm tawp zel. Thian ka thian ka kawm vak ngai lo. Tha tha tha. Nia a tha chuvang a nih chu tiraw drums pawh i tui chilh theih em em na chhan chu thian kawm tam chuanin hei kan tui na te pawh hi rei tak hi kan kalpui thei lo a chhuah te lo ngai thin ta len tam te ngai thin a. Chuanin aw kha in music video khan in zavai hianin kan han zawh duh cheu chu Elisha pawn a hrethiam viau in ka ring a, naupang lampang enge brain rot tunlai chuanin kan uar em em a reels ah te youtube ah te en tur a tam em em a ni, khatah khan kha six seven te kha i rawn ti ta school ah i ti nasa thin em Elisha? Aw uar ber pawh chu kan ni. A ni leh kan zawt daih teh ang che Elisha hian a hriat ka ring tlat a, i six seven kha enge rawn chhuah chhan? I hria em? I hre lo maw? I Lesky i hria em? A chhuah chhan pawh nei mi. Aw hei ai basketball khatiang vel kha. A chhan chu hei tunlai hianin i 6-7 a rawn lar viau hnu khanin eng nge awmzia hre lo kha tam tak khan awm a ni chu kha kha in rawn play thiam khawp mai a. Khatiangah khanin hei tunlai hla rawn chhuak tam tak hi chu in hre tho anga hei Mendel a hla te kha mahnia hmelsa nu tih hla te kha te pawh kha naupangin an lampui thei loh hi chuanin hei a buaithlak tawh thin a ni zawkin a hla ril deuh deuh te hi ih kan ngaithla em em tawh lem lova ngaithla tam tak lo awm mahse khatah khan nghilh rual lo a kha kan zawh daih duh a enge khatah khan in han sawi ih duh te in em ngaihdan te in em. Ka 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 lo ti mai mai thin a, hei hmanah kha chuan ke khang lang ila la rei lo viau mahse kan u te duh zawng khan ngaithla thin a, chuanin tunah hi chuanin naute duh zawng kan ngaithla ve leh thung ta, kan duh zawng hi a survive lo chho char char mai a, ka tih zawkah chuanin i hei tunlaiah chuanin chhungtinin hei remote te pawh Naupang ber te, an naupang te an kawl tir tlangpui ta chutah chuan a khawvelah khawvel kalphung pawh nia baby shark te pawh hei viewers ngah ber youtube a ni ta khatiang a nih tawh avang khan hei artist te pawh hian kha kha an a kalpui kha chu ngai ve a lehlamah chuan enge naupang duh zawng an va siam khanin views ah khan a tam phah ve thin a nih chu mahsela hei music Tak tak hi chu chuai chuang lo se chu ka ti khawp mai keimah chuan. Umm tha khawp mai Lesky a. Mahse maw leh lawk lo belh khatah khan maw tunah Elisha te ho hi an rual an mahni rual ho hi leh an u hret te pawh nen chu hla hlui te an rawn tui chho leh ta hei hi tha tha ka ti khawp mai hei hla music tak tak khan rawn tui tawh an mahni chuan maw. A tha i ti maw? A tha ka ti. Ka ni hle tawh. A tha hle mai. Chuan aw Lesky a khan min han chhang ve se enge khatah khanin a chhan leh avang deuh nia i hriat ngaihdan te i neih sawi belh ve duh te. Ai sawi tur em pawh hre e i maw i pakhatah chuanin puitling hianin naupang hi an Kan naupan lai kha chuanin nu te khan min awm chilh tawp zel ta le. Kan leng chhuak a nih chuan marble te kan per a, phone khawih tur em em khan a awm lo. Tun ang laiah chuanin phone te kan mah keimahniin naupangin kan en vek tawh ta. I awm ngai lo Indian phone an entir a, an kalsan a, ka ti ang vang khan i pakhatin ka hria keimah ah chuan. I ah hei. Umm ka sawi tum ka thei nghilh daih. Nga pui lo. Aw ka hrethiam. Hei Tho. awm se thut chilh se thil zirtir se chuanin phone ten en an en lo lo a phone en an kalsan tawp a thil dang an tih san a khati ang vang te khan hei tun ang laiah chuanin naupang ina an duh zawng a piang kha TV an hmet chhuak a an lo play a an play apiang kha puitlingin an hriat an thiam chawp ve reng mai a bengin a hriat hnem reng a chuan khang tih ang vang khan ni ve pakhat in ka hria a ni chu keimah chuan chu A music hlutna chu nia dik taka sawi chuan a tak hniam khawp mai. Keimahni hla kan siam dawn pawn phur vak saw aw phur vak saw kan inti thin. Tuna mi ah pawh hianin a zawnin kan zawng chawp ring lo thei lutuk tur ang chi six seven tih te kan in rawng na maw enge naupangin an duh ih enge enge Naupangin a ngeihthlak tur chi tih kha a zawn tawpin kan zawng. 6 7 in ti ta sa sa rualin khoi ka ti ti lawk ang ka ti chak ka students te hianin min luah hneh lutuk a hemi ah hian khoi kan ti rual lawk ang a rualin engtin nge ti thin ka min zirtir rawh. One two three tu kan chhiar dawn. One two three six seven. Aw Elisha kha kha A u Lesky a rawn sawina engah khanin zawh duh ka nei a, phone hi inah hianin a nute han awm nan chen hmang ve ngai em? Umm aw chang chuan. Umm. Mahse reng chuang lo. Umm. Chuan enge khatiang ah khan in i en tam ber thin? Ah youtube shorts vel hi. Umm. Chuan a chhai ti em phone en tam hi? Ah ti lem vak chuang lo. Umm. Kha tunah khanin Elisha kan zawhna chhan chu hei tlaiah hianin naupang zingah chuan entawn tlak Berte zinga mi a ni a, kan ti nge, a talented em em a, tichuan a chhungten an support na pawh a tha a, khatah khanin kan sawi duhna chhan chu tunlai naupang kan rawn sawi a, an music pawh naupang milin siam a ngai tawh fo mai a, khatiangah khanin hei kan in awm tleina chu phone hi a ni deuh ber tawh a, Enge phone en lo in an tlei thei tawh lo kan ti thin a, mahse hei tuina laina nu leh pa ten in kan fate kan kaihhruai chuan in ti hian in naupan lai pawn hei mi hriat hlawh maw talented tak mai drummer tha tak mai kan neih thei kha a ni a, khatiang kawngah khan in hei a inzirtir that leh zual pawh a ngai ka tia kan rawn sawi tel ve zeuh duh a nih chu. Tichuan in kan interview Hun chhung hi hei interview ka tih hianin hei chu talk show a nia, ka duh duh ka sawi ve thei ni chu keimah pawh khanin chuvang chuanin ah kan han zep tel zeuh zeuh thin kha nia, kan ti rei tawh vak lo anga sawi belh duh te nangmahni in nei a hei tunlai a vei deuh te in lo neih chuanin kha kha han sawi belh ta ulang. Kei chu nghilh rual lo biang nu te kha ka vei reuh khawp mai. Thil dang eng nge nghilh rual lo khanin? Keimah chu ka nei hran tawh lo chu nichina ka rawn sawi kha ka tunlai te a chuan ti mai ang hei tuna heti kan min zawh thut a kan ngaihtuah chhuah chinah chuan kha ka vei ber awm ang e chu ka ti. Ka vei ve ah chuan maw tunlai ah hian hrem thil intih hmuh tha lo deuh mai awm a ni chu. Game kan khel hmasa ta game ah chuanin ṭhing kan ti hi chhapri kan ti ṭhin ta. Chuanin aw chhapri deuh deuh hi tunlai hianin an intihhmuh thil an nei a, thalai tleirawl te te ho hi insual tih ang reng khawlaia pawr maw bike a tlan fu fu a kawng sir ami an thu ka tih buai inkhawih rawn tih ang vel hi a ṭhing ka ti khawp mai. Tih hi chu intihhmuh lo hram hram ila ka ti ih a changkang lo thlawt. Nia, a tha khawp mai. Chuanin aw, a tawp nana kan zawh duh cheu chu Mizo rap industry hi enge a hei tun hnaiah a rawn chhang chho em em ta, enge a chhan ni a i hriat tih kha in pahnih hnih khan i min han chhang ta ula. Keimah chuanin enge mipuite hianin hei pa thawng thawng leh ruihtheih thil he deuh khatianga an hmuh tawh loh vang te pawh ni mahna ka ti a, a nihna dik tak. An rawn man chho a, artist te ngei pawn kan man chho deuh tawh a, chung vel vang te pawh chu ni mai thei keimah chuan maw. Nia, i sawi i sawi awmzia chu hei rapper a hma kan hmuh thin danah chuanin ruihtheih thil nen hianin kan kal kawp turah hianin kan lo ngai ve deuh tawp zel ta, khatiang kha ni lem lo a ni tih kan man chho a, chuvangin a rawn aw tha chho i tihna aw. Lesky a enge a dik tiraw chu chu thlawp mai ami thlawp leh mai mi ka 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 rilru kha ka rilru kha ka rawn sawi tir tunah khan ka thlawkin ka hrilh char char lo aw ani le pakhat chiah ka zawt leng che aw i chan lo aiah kha mi kha i hla i lo tih chhuah tawh zawng zawng ah enge i nat pui ber A chu in hre sa vek dawn chiang sa. Aw ka tlawm tih kha. I tlawm lutuk kha i chap ve thin em? Ka zir lai khanin phone ah khan i ti duang nasa lutuk a, type theih loh vel a maw a huh nasa lutuk kha. Aw i sawi ta sa sa i hla hmasa ber i siam dawn khan i chhungten an hriatpui che em? Hriatpui lo. Nangmah i ti ve tawp maw? Ti ve tawp. Engtin nge shooting te khan chuan in ti? Ka thian deuh khan riak khawm a nih chu. A tu kha Sunday day lockdown lai na nge motor awm lo lai kha kan chang ve deuh hlek a. An riak khawm vek a. Zing shooting a ni bawk si ka kei chu ti tawp mai lo a ka in awih loh khawp in ka i ka thawh hman ka ring lo a. Ka meng tlang pawp a, a zanah khanin chuan ka meng tlang pawp a, ka chhungten min hauh ka hlau bawk sia, inchei vut a chhuah kha chuanin ka hauh hunah khanin khawngaih ka la min lo ti kha ka hlau sia. Zing morning walk dress nei khan ka kekawr nen Taran hlek ka ha a chungah t-shirt ka ha leh tawp a, chuchuan kan suit vel nawk nawk a ni mai. Tunah chuanin hei an support tha tawh viau chein ka hria tiraw? Min push let tawh zawk a maw, hei siam rawh siam rawh nalh deuh siam leh tawh rawh min ti reng zawk a keimah zawk hianin anmahni ninawm tihna ni loin hei siam peih loh chang te kan lo nei ve a, writer's block te kan lo nei ve thin che. Phur loh thleng thlengin min tur peih tawh tunah chuan. Lehlamah chuan a lawmawm lam a nih chu tiraw in support loh ai te chuanin. Min support tawh lutuk zawk hi maw min tuipui tawh lutuk hi. Lawmpui awm hle mai. Family supporter nih that hi pawimawh tawp a hei Elisha atang pawn kan hria ang a, a nu ten an tuipui em em a ni lo se chu tun ang hi thleng thei lo ang tiraw. A ni leh i tawngtai nasa thin em drums i vak dawn te hian. Umm a chang vawi ruk in tawngtai hin nervous. Vawi ruk te maw. Nervous. Mahse ka tawngtai khan hei ka rawn confi ringawt ti ila. Aw. Magic rawn hei a rawn thleng pawp ang kha. Nia nichin pawh khanin i nangmah te khanin a sirah sawn i lo tawngtai kha ka hmu che a, kha kha i ti ngei ngei thin ami? Umm ngei ngei. A van tha ve aw tiraw. Chu chu a nui ti thin rawh tih vang che pawh ni chuang lo. Umm e tha hle mai kut beng leh lawk ang. En tawn tak hle mai. Umm Elisha kan zawt leng a, drums hi i tui chhoh chan dan leh aw i vuak chhoh chan tak tak dan kha min hrilh thei em? Aw ka te te atang hian drums hi ka tui a, hei drums ni kher lo pawh hei thil ka beng ka beng a, thil ka khawng ka khawng a, Thil khawng chhiat te pawh ka nei nasa a, chuan ka tikhan kum thum ka nih vel khan ka rawn vaw thei chan beat pangngai te chu ka rawn ti thaw ka rawn ti chho chan a, chuan kum riat ka nih khan grade exam turin Sir Mamawi te bulah Sir Sir Mamawia music class ah ka kal a, chuan grade eight thleng kha ka exam. Umm. Ani chuanin kum riat i nih hma chuan nangmahin i lo inzir char char tawp thin tihna. Umm, a pan min tihpui. Va tha ve school i music school kal hma atang tawhin nangmahin i lo bei chang chang a. Umm, chuvang ani chu tiraw hetia i rawn hlawhtlin thei tiraw. Umm, a tha hle mai. Chuanin Lesky a kan zawt leng a, i min chhan theih chuan Vansanga tih kha a rawn hit em em a, tikhan aw reels ah te pawh kan lo hmu nasa, lampui tam tak kan awm a, khami hnu khanin nangmah kha i rawn reh ta vang vang khan ka hria, kha kha enge chhan tih kha min chhang thei angem? Hei music video vel an shoot a, kan han lam a, nui vur vur a, harh hmel deuh a kan lan ringawt hi a ni bik lo a, hei keimahni personal life ah hianin harsatna deuh deuh hi kan tawk ve a nih chu, chang chuanin min Deng dawt thil te a awm a, enge thil kan kan thil tih tui loh rawih na te enge a ka peih tawh loh tih rum rum na tur khawp thil enge min thawng thil te hi a awm ve thin a, tiangah khanin nia keimah ah khanin nia chawl tep a ti mai ila aw ka tih chhunzawm lo tep a mahse tih a awm reng a enge rilru hahna te rilru natna tih ang chi te a kun reng chi hi ka ni vak lo hrim hrim a keimah hi ih Mahni a enge mipa kan nge tia rilru in tipa ve chi ka nih vang hianin ih thar ka rawn siam leh hunah chuan Zoram ka rawn deng chhuak tha leh ang tiang rilru ang khan ka tia chuan hei bul ka rawn tan thar leh va a feel like val tia hmangin leh chhin a nih hi. Tha hle mai, i rawn come back lo ang tih kha kan lo hlau rum rum tawh a, i rawn come back avangin Lesky tan maw a give up lo avangin kut kan veng ang. A give up lo kha, don't give up. Umm. Tichuanin a tawp lam kan lo hneih tawh anga kan tih thin dan angin kan inleng te Green tea tui tak mai leh hrisel tak mai rawn pe thin tu te an awm a, IMCST te kan tih tawh kha. Heti laiah hianin an gift tur hi kan dah a, kan hlan lawk ang a. IMCST te hianin kan inleng te hi thingpui tui tak leh hrisel tak mai rawn pe thin a, Lesky a kan hlan hmasa ber ang a. Umm chuan umm kut lo ber ang. Chuanin Elisha. Umm. Chuanin Eh, ka chang ve lo. Au hmelh rual lo a. Chuan tir ve hram. Kan studio kawng sawi zel mah la maw. Aw tikhan a la tawp mai lo a. Kan inleng te tan hianin hei card tha tak mai hi rawn dah thin a, eng card nge in hre tawh hrim hrim em? Playing card a mi. Umm, ila ka in bawkpui dawn chiah. Aw, hei chu kha. Chutiang card kha ni lo a, eitur chah theihna card a nia. Food plus 15 ten an rawn pe cheu a, in duh duh in order thei dawn a, an address hi kan an sawi tha leh lawk ang a, Vaivakawn hun thar peng Chanmari road ah hian Food plus te hi an awm a, thlirtu ten vawi khat tal chu in lo duhsak ang a, in zuk ei sak ve theuh dawn nia tih kha kan an sawi zeuh duh a, tichuan hei hi Lesky tan, hei hi Elisha tan. Ei teuh rawh aw. Chuan hei hi a awm rual lo atan. Aw ti zawng kha nia Food Plus leh IMCST te tan kut kan beng leh lawk ang a. Kan lo hrilh em em a ni. Aw thlirtu ten a tawp thleng min thlir sak avangin lawmthu kan sawi a. Tichuanin an music video Valtea, I feel like Valtea kha in lo en ve theuh anga la en lo kha chuanin tih kha a tawp khar nan khan an sawi duh a. Tichuan min lo support chhunzawm zel ula, kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin duhsakna kan hlan a che u. Bye bye u.